Runway TV clear today in Zavain si Baivek ule voini hianin Mizoram University campus bulakan ummeka MZU hianin VIRTHLI week amang mek ni in kan sia henga hianin an ho tu ten eng ang chain nge in buat saina an neya eng tingi an kalpuiti kan lo clear how don ani atop thenga lo clear turin in Zavain kan lo nge na cheo. Oh hey tuna kan dor na hi Tribeland Cafe ania angak tupa hi introduction lo nei do nila tungay ming min lo shil thengem tete oh tanin ani le he cafe hi engtika changa in honto nge nia chuan nangma hi engtika changa heta nge campus a hianin I omvem ti te min lo shil thengem cafe bi ki thom na ri to ma se ke ma bi tak hi ni kumutang kan ko kum khat ko na ni sia oh ole chuan ani le hei tuna VIRTHLI te MZT win kan mang mek ania hemi VIRTHLI kan manna an manna hian campus chunga hetia dor lo hon hinge chai shata sota gate bula stall hon ve te so stall hon chu machine tam zo nga ma se hilaya customer regular te kan lo nga to ta khan tam tak chu solaya ri hoi hoi a chun hilaya lo jil khan du battery na chu ta chunin a hlok lampang ai chun hilaya lo jil thai kha du tu sam chun ya chu kan hon chan ni mai chu ani chuanin I sales vel enge a chat pha thau nge chumi I aim ngor chu iti pui chill kha oh sales su class kalpang ai hian chun kem chuna je do zo mi thar mel te kan munem do zo ka class kalpang ai po hian ni chu pangai reng kan sales su tharing oh ani chuanin tuna hanin VIRTHLI ate hei nightlife sang te omta program kal reng ania kalvete tu mem nge tel na tur te I lo nem dor khara wa kal dei tu cha kum khop mai oh kal itum che lo ani mo chu te chu kan kha thei zo kan kalang chu ole nom de win lo mang don nya ole tuna kabula mek hi Varsity Miss le Mr. Thanna an organizing member le Miss Universe Mizoram Thanna an organizing member ni bok ania kho etakin iming mi shil theyem oh kaming chu ro chu nunga hlon do ani a chuanin tuna hin Mizoram University chunga hian in Department of Mass Communication fourth semester zir lai kan boka chuan anon soita kan khanin Miss and Mr. Varsity le Miss Universe Mizoram a hian organizing kan e ani chuanin tun Miss le Mr. Varsity kha in thang to ning kan sha a lotling in shaem oh kanin buat sai na athaboka a hlotling viau chuan ka sia a hei nimin lampanga khanin finale te kha kan han neya chu winners te po hi an tha thokhat viawa kaini chuan hlotling viawa kan ngai alom hle me ani chuanin enge in haom sia in buat sai na te in du angin akal thei in ishaem oh in buat sai na hi car thum don hi kanin buat sai a kumin hi kumdang song ain in buat sai na kan nei tha a kanin buat sai na athat awang khan finale apo khanin
kan in buat sei na ang takin andron che thain ka shebok chuanin hei Miss le Mr Varsity Mizoram University na than le Miss Universe Mizoram te hianin collab don ning kan sha collaboration don ning kan sha chumi chungchanga chuanin azawzokin milo shilfia thengem o kumin hi Miss Universe Mizoram hi a state pageant ang zong hian a voi khatna turani a chu missing intellectual kan zona wang hian Mizoram chunga university lianber tiang chu zir no mun lianber kan nei Mizoram University tenen hian in collaborate ila kan ti kharil ru a oma chu heta varsity lampang tenen khan kan students council tenen khan kan hanin berona chu kumin hian in avoi khatnan varsity organizing tele Miss Universe Mizoram te kan thok dun dona chu kumin hian varsity contestants mechia so matang khan mi pahni than chuan ni dona ni an chuanin chuta in than chwa te chuanin Miss le Mr Universe thanna khanin platform lian zok an lo nei theidon tina ani ber mayem o Miss Universe Mizoram khanin mecha pahni kha khamite khanin Mizoram University I ano don tina ni ber mai chu zona dangan zo le du cheu chu he Miss le Mr Varsity thanna hian MZU students te chau nge tel theini a campus pona changte midang chi sang tel theiniam ti kha mi han shille bokla Miss and Mr Varsity hi institution Miss le Mr thanna ani awang hian Mizoram University chunga department students te chau hi antel theya chu kan soi zaw lokanga ta hian screening hi kan nei thina chu department tina tang hian in atlem bra mi pa pakhat le me che pakhat hi anon the chuak thina chu screening a hian in athaswal som me chel mi pa khan kan thlang chuaka chu mi te chu anin elle ta thina ni alo mom khop mai kan sha zaw pha nem boka I hun min pe ka wangin gan loma mam de win in lo han chun zom zel do ne ole nang po le kalome tuna hanin MZU Students Council Office kota kan meka kabula ding hi an Sports Secretary Students Council Sports Secretary ania iming milo shil thengem o kaming hi zausan puya ania tuna hian Department of Education a hian B.Ed ka train mek ani ani chuanin Sports Secretary ni nangin sports chungchang kanzo de big don cha VIRTHLI week chung hian sports item shang omnin kan sha heng hi engtyang ang hun chung thlenge ni a kar khat chung VIRTHLI week chung zong hinge item engzat tinge oma engtinge ani ti khami han shil thengem o sports discipline hi atamang reng khop me kan organize e-sports hi chu VIRTHLI ma lo khel chante aw ma chon VIRTHLI khami VIRTHLI week alo ni che hian final te an khel to zok ta chuan chu lawa chuan hemi futsal te basketball ti te hi organize ani le boka basketball hi 3v3 men and women ania chuan futsal bi khi chu hemi MZU fraternity big tan hian organized big ani an abak chom to lawin ka she ani chuanin hemi sports hi students te MZU students te tan chau nge pon lama chang pona tel them tu te tani tel thei ti kha mi han shil vele bok ta che ka soi tong han futsal chu MZU fraternity big tan hian ania chuan basketball roi chu open ania Mizorama player hei thatak tak kan mu te po anon khel atuna po khan amudam khop mai basketball bi ki chuan e-sports po hi Mizorama e-gaming association ang chi tenen chang kopin khati khan changtlung takin kumin chu kan buat se ni chuanin ani le faculty te hi an tel vm faculty ang chi te chuan staff te hi enge nyang innam hnoina sports a te hianin an nei vm ti te kha me han shil vele bokla futsal bi ga hian MZU security te engineering cell le quarters lama MZU kan faculty te ho an fa te ho te hi anon telta chon khang ho khasu entry fee pola lawin athlonin kan teltira chuan discipline dang hi chu open ani wang hian pola ma chang tel anon tam
VIRTHLI week chungin sports chungchang kan shat nem pha khop maya alomom emema sports secretary zo thanpuya hun chatak min bek wangin kan lo me tuna hianin Mizoram University auditorium kota kan oma achunga hianin cultural day program han mek ania heng po hi VIRTHLI week chunga mi vek tho ania toite kan han lu chho ve do ni ole tuna hianin students council member zingami nula chelo mai kan mua self introduction ilo nei theim khoin Kaming chu Catherine Lalom pui ania tuna hian cultural secretary kani meka Department of Education ami kani ole hey voinia hianin cultural day in mangani in gan sha enge cultural day chungchang tlang pui hi milo shel thengem hey entirnan Mizo culture in pho chwa dante chuanin Mizo culture chau ami in pho chwa nia namdang te po hianin an culture an pho chwak ve thawem ti te kha milo brief zoi thengem amasa in VIRTHLI Cultural Day hi University Cultural Day ti ania chopma le chopnu na te hian huni ka han in chen ve chena chopma lama hianin competition hi ani tlang pui zela ti chuan chopnu lama hianin hemi a cultural day lomna hun tak tak angkha engen yang prize distribution ne kan han nei chena ti chuanin soizar ro min ti bo ka soide che medan sin category ni a hian kan chen chang china achan chu hei Mizoram University chu Central University te ani awangin I category kha chawan in ti sia kha thil thei te kha an ni lauta a ti chuanin Mizo category le non Mizo category a kan han chena ti chuanin tungkum a hianin Mizo category hi buza ai chero mangin an han in ti sia kan ia live music nge in kan han ti boka ti chuan non Mizo category ero hi chu hemi hei nge nyang chumi chuanin ron in ti sia ro ti vengot kha thei tolo wang khanin aron tela te khan an mani cultural dance khati donami khatiang khanin anon in elve china chuanin chotnulama hi chuan soito angkhanin loman semna dele hemi alomna tak tak te zai le lamin lim takin kan mang china ni chuan enge min zona dang pakhat zo kha kalo thengil le man students te hianin an ngai hluem chuanin hei Mizo te hianina culture dang kan wangai hlut na hi azwalin isha em ti khamilo chansak le azwalin ka sha he ke ma ngai po min hunga I Mizo chu kania amara chu ka thom no ha chu thil dang dei kha karon ha ve ni ka thom no ha la hi chakma traditional dress ania tin he hi cultural day influence ta upani lava hemi MZU a hianin VIRTHLI kan hwai ho reng hianin first night hi Bollywood night atan kan mangchina ta po hianin azo avai mo khami Bollywood night kan inche na sa ebe ma ke ma ngai po ka be na sani khatiang hanin hei heta university chunga min na hi chuanin ke ma ni nam che ani lo nam dang te po kha kan ngai lu thiam em min ka sia hei kan ma ni engen yang vo India local te po hianin Mizo ni si engen yang mani nam korn ron halo te po kan mu ve nu kani khatiang kha ania tin soizau le deu le ka dua kai hemi kan decoration chungchang a hianin tungkuma hianin Mizo engen yang Mizo thil chau khami showcase so khanin namdang kan abikin hemi northeast hemi states how he one northeast team te hian kal veila te kha kan organizing member te khan an han ti a rot na chatak mai an ron siama tin ma te kha an han la he northeast represent state tin te kha an han bia an mani an state pho chwak the tu tur thil te kha an ron showcase ve ni in ka sia alom om ma ti chuanin hei Mizo po hi engen yang hei mani thil chaw lo ti khai anei tu te chu akheng tu te chu han han ni ma ilang soito ang khan Central University te kan ni awang khanin engen
nyang hei enge klema inclusive de ole ka ti kha kan han real te chu ani a lo thlinga nge mo apoi moi na hlimom hle mai chuanin chu ti ni chuanin mizo students nge te poi hanin culture dang hi an lo exposure a chat phai in an lo ngai hlut ve phani in ishebok tina animo ani chang mai imoi hle mai kan lom lu tuke ole tuna hianin kabula Mizoram University Students Council member and Joint Secretary Dr. Ngakte Oma ani hi VIRTHLI chungchang tlemin ganzo le le don ni VIRTHLI hi ama sabera chuan ingtin nge alo indin chwa dania ingtin nge aming te hi alo chwa reng min lo shel thengem VIRTHLI hi channa hi ri to a hamai ro chu VIRTHLI ti logen ming dang pu hianin man alo ni to thina kasheti dikberem chu kashelova amai ro chu sang ni le pasari kuma atanga tiang program man chan ning kan sia ti chuanin tuna kan man danga akar khat pum manga man kha ni ngai lova atir lampang ka chuanin hei zan khata zirlai te kal khom khan in tikan laten plan lam meithin kha ni ya ti chuanin huna local zela hem university festival ni du na kha aron pianga ti chuanin vibrio ti ming pu khanin man chho kha alo ni ta ti chon chu menu a chuanin kum sang ni le som pariat kum khan vibrio ti kha VIRTHLI ti ming kan thak alo ni ta sang ni som pasari kuma thak ania ama se man tan taka sang ni le som pariat ani ti chuan vo in thleng herin he VIRTHLI kan ti hi ti hian kan lo mang chho ta ni chu ti chu atira chuanin college sports week kan shat ang kha chu ani ngai lo tina animo ni che alo de ani chuanin items zong kha soi kha rem vek kher lo mai theya amai ro chu hemi VIRTHLI week chung hian ang items tinge oma program tinge manani chin kha milo shile kan VIRTHLI chung hianin thil thlengi tam khop maya arolin hun sang sanga thil sang sanga thena thil sang sanga thlenga chung kan event sang te hi ange chi sang kan thena pakana chon main event kan ti zirlai zong huam ang chi le lian tham deulek audience po le telte po lian tham deulek kan neiten oma chungjinga chon ma sabera chon VIRTHLI talk kan ti khania thotan ni kan VIRTHLI talk in kan chana ti chuan ani ni na thole ni khan University of Rock kan tia beat contest Mizoram main rampum huapin kan neya kumin page chuan in state pon atang te pon telega maza kan nei boka tin ani thumna hian Miss and Mr Varsity contest kha kan neya ti chuan anili na hi cultural day kan tia chawmalama cultural dance mizo le non mizo category a thenin in ti siang na an neya ichon chonram pang again University Day of Culture kan tia ke Mani Students Council mai baka MZT wa kan ho tu te kan pol sang nei zirtir tu pol te zirlai pol te le kan alumni te khatiang hanena chang ho khani kan bot sai ri so ani to ber ni a hianin runway showdown kan ti thin kha I kan nei le boka chungchu main event kan nei te chu nia tin chumba ka chan sport event hi kulaya kan field ta te kan basketball court ta te hei futsal kan ti te cricket kan ti te basketball kan ti te le sang kha thleng bok ta ti chuan art event kan ti ang chio painting sketching te tin academic related to essay poetry le khatiang sang ho kha ti khanin ani sang a khanin hun sang a thleng bok ta tin chuba ka chuan kuminianin athar technological lampang de ulek hackathon kan ti ha kumin na voi khana kan introduce baka chungte po chu kumin a chuanin soilan mai te po kan nei in karinga ma se chung chu hei kan shet lar zol alian zol de te chuan ni in ka sia tin chu ba ka chuanin khang ka chhuna thlenga nia tin zan lampanga hian theme nei hianin zantin hianin helaya hian program kan mang thina azan khatna hian Bollywood night kan tia kan zai thiam te kan lam thiam ten Bollywood music lampang hoizong te in tiang chuan performance an ron ne tin kumin hianin vairama tangin DJ te kan cha zirlai te po in kan thomno ha ka te kan chezia te po kan vai korte kan ha ka tiang kan thim mil khan hun kan manga ti chuanin thole zan khan rock night kan mang le ti chuanin ni lai zang khan all souls night kan tia tlema sang hlui de zan ka kan mang le kan zai te le kan in chedan te po han sang hlui de ole khan hun kan manga ti chuanin Thursday zana hianin campus serenade kan ti le chuta chuanin hei rimoi ngai thak nom chi enge zirlai te poina han ngai thak pa han thamon veng theina turang chi tele abiki ngai zong te tan po romantic te ka han in thuduna han in kai pa ngai thak thei turang chi zan ka kan mang le do na ti chuani ato per zan hi kan shiat lar kulaya grand closing kan nei thin DJ te zai them te na party ropui tak kan nei thin ka inferno ka kan nei le do na chun chu tun VIRTHLI chunga hun kan man langsar zol te chun ni
ani chuanin inferno chungchang kha inzot lenghan mop mela inferno kha kan lo she china mizoram mi puite pon enge aming kha ron chwa dan nia enge abul chan na enge chuan enge upper post ni bok kha milan shile bok zo na point mo ta kanin ka sia hey inferno kan ti hi a he ta kan ho hey inferno kan ti he ta kan utena an lo phwa chan hi aril khop me ya inferno ti hi sap tong thumala kan lelin chuanin me al top theilo mo al zual zel ro pui taka he al pup al zel soina ani ta chuan Mizoram University po hi khame al top theilo al zual zel ang kan ma kan son zela enge sangjong in kan changa he Mizoram University me al hi enge mitlovin al zel ani ti entir na ta na he virthli top zani inferno kan ti kha ani ta tunla ya enge Dantes Inferno tia khanin Inferno ti tle mathil dang soina naron manawang khanin khami ane na khan kai koya ani lo zong han ngai de uthin te pokan oma sia sol thilani ya om zia tak zok ero chu Mizoram University kan thang zelani ti na kan me mi don lovani ti enti na ni zoke alo mom hle mai kha shilfia na kha chan chu hey Mizoram puma enge shilfia na kan mulo china ti meang tikhanin kan lo chian le zok zel nan inferno omzia chu kan lo sheta ania chuanin I zona pakhat le kan zo le du bok che chu runway showdown chungchang hi ania runway showdown hi engtia lo chhuak nge ania enganga kalpui chin nge ani chuanin students zongzong tan nge students te tan chau nge ni Mizoram University pon lampang po anron tel thei ti angte kami han chan sakle lok che alo mom hle mai ne Runway showdown hi atran kum tak khi ka ke mata ki chong ka chiang che lo dewa mai ro chu ka hriat chhual lo chuanin kan zirlai stroi tu masaten anzuk zinna changa idea na hon in ka sia kha idea ne changa he MZU VIRTHLI Runway showdown chan kha anita Runway showdown hi atilam pangka chuanin fashion show lang deu khana kal thina zirlai te department chang kan fashion show inti sak na nei thin ti chuan hun lo kal zela hi ma son na te kan mu zela ti chuanin theme te ron nei chowa ti chuanin hei tura changa sorry ti chuanin hei ku meng maza kal ta chang kan Runway showdown hi fashion show mai ba ka hei drama kan tiang deu kha aron tel to kumtin in theme nei in zelai te in ela khati an fashion lama an thiam na tin idea me ba ka khani anon show pa khani in khami choreography te enge drama ang re te kan chang ta khami fashion show kal momop lo deu kan munam ta khan non chang thina ti chuanin kumin hianin vault to vogue kan tia enge he museum vault ta changa he ta runway platform museum kan mu sang lem te khaten te khazile non chang chhuak do na ni a phuram khop me ison Runway showdown hi MZU department sang mai ba ka hianin MZU Nuaya college affiliated college hi atel kan phalveka invitation te pokan thon chuak vek thina ti hianin rem chan da nanga yanon tel ve thina ni chu talent showcase na angani ber mai ani mo talent thil sang fashion lama zirlai talent te an creativity te tin an lam te an eng thil tam tak talent tam tak aron form khoming ka Runway showdown zirlai mai ba ka zirlai mai ba ka khanin chuanin zona dangle kan zo le du bok che chu tun kum virthli kumtin virthli nei china nia kumin virthli a hianin enge thil thar zwal de ubi milo shil theyangem kumin VIRTHLI hi kan chang khop maya kan in bo saina te po hi adu to sam tak ki chom thelo ma se thei to kan chua kan in bo sai chana te po ni kum de chang to kan ma te kan la chan to ni thlok te kan seng chan to ti chong kumin VIRTHLI hianin engti mota ken thil thar han thlen ve te kan du awangi ngai to na te kan seng a chung jing a chuan hei kumdang lo ngai lo VIRTHLI website kan an siama mzuvirthli.com ma khanin kha website mang khanin tun VIRTHLI chung zong a enge thil thleng zong tele ekim vek mai kha VIRTHLI website kaltlang kan ti ani kumdang a chuan hei event tatana registration te le kan VIRTHLI pola thil kan siam sang zorte le VIRTHLI chunga thalak le video sang te ka ti khan a VIRTHLI lai khanin rem chan dan an the dar mai thin kha ania kumin ero chuanin khemi kan event sang a tel tur te khang ho registration te ka VIRTHLI website kaltlang ten ti ania tin VIRTHLI pola kan siam t-shirt te le thil sang zorte po kha website kaltlangin ti vek ani tin chu mai ba ka chuan VIRTHLI hun chunga kan schedule sang te ni tina thil thleng tu zong minute to minute program zong ka VIRTHLI website da vek ani tin ani tina kan VIRTHLI kan mandan kan thalak te video khang zong te poka website zirlai te na ti khan an download ta
kami until tel na te khatia sang sang en thei tur khan virtual website ta in dalan ve kan ti khan kan website hi thei pa to pa changklung chang kan maintain ve tin communion in merchandise lama kan in upgrade ve de ulek boka virtual pol kumin virtual pol ngorngola kumin virtual pol ngorngora siam lo de win hei virtual ti chau inziana merchandise te khakan an siama hei kumtlo na khoi muna po hak thei tur kan ten de to kan siama tin ni china kan soyang khanin kan event ta hackathon kan ti te kan han tela tin thil te sep lang sarlo ma se engeng mo hian chik mi tan chuanin engeng mo mason na tur kumdang om ngai lo hi chu kan tel ve zeu zawin ka sia khang te ka chik mi chuan anon se ve khopin ka sia khang ka chu soivek lo mela min local se lo en se ron mu se anon shet ve nge karing kan zona to ber dan chuanin show partners te hi engtin nge in thlan chin nia VIRTHLI a hian chuanin hey enge chongmoi lo ni lo se nom sit bol na timang for fun angkha khatyang ang ringot atan khan nge man ni china awareness te a omem VIRTHLI a hian tikha lo shilebo alom zona min zot poimo thiam chin hle me lomom hle me kan show partner tu kan thlang oluk thin khop me ya hei kan VIRTHLI tin hian in show partner runway show down bi kan nei thin ta Mizoram designer lar le thate show nei pui turin kan som thina hei hi enge avamel share le vain du sak satlia mai ni lowin khatiang mangain thlang lo khanin enge kan show partner tur te hi uluk te kan film ve Mizoram le Mizo society tan enge contribute Mizo society tan enge contribution an nei ti te kan clear kha khanin enge promote ngai to chu ni lo ma se enge engtinge kinina platform kan siam bel ve le sak theyang ti te tin enge an mani shim kha enge kan choi moi ve thena nia kan ngai awang hian Mizo zinga kan designer nei lar zol te kan som thina te so kan thli film thina tin kan film khura an show kan show partner tu te point show nei dan tur te tin an models te an program sequence song te poi kan en pui ti khani film khur takin kan ti thina ni so yang khan eng mopal te om ve the van kan film khur tlang ve ani chuanin ani le chu awareness sungchang chuan awareness te mi te nena enge niang in collab in nei chin nge nia tikha min han chan sak le nei te reng mai he kumtin kan par na ren anglawa intina kumchen ka ta chun m6 te kan thopuya ti khanin HIV AIDS awareness te HIV testing chungchang te kan nei thina kumin hian in tiang ko kan thopui pakati RNK industry college veng te an nia ani hi disposable cup te tin garbage bag ti vel lampang ran siam an nia ani hi kan pa naratana kan du chan chu environmental friendly eco friendly le enge troi ral thei kan ti ani wang kan MZU po green campus kan din nala ya ain nerem min kan sia tiang kan komin chu environmental awareness ami kan kalna sadewa katiang kan partner po kan thlang uluka RNK industry kan thlang ani tiang song khan kumtin hian in awareness hi theng ang hian in kan ma kan lak pui ve thina kumdang ate po entenan M6 te kan thopuya HIV AIDS chungchang te testing chungchang te kan awareness te kan nei thina kumin hianin hey Mizo le MZTB kin no pang te zinga hey simple living ti ve te promote kan du wang hian kan main sponsor atan hey course kan manga ani hian hey thomnoman to tak ngai lo in zirlai te hi enge kan che theini ti entil pa te khan ani hian min sponsor ti install te po anon haga man tlom tak ten thomno te anon zoratin enge sumle pai renchem chungchang ate enkol chungchang ate enge peipun chungchang ate enge theitop kan shiata awareness kan nei le zonan kan tia hei Mizoram Rural Bank kan thopui boka ani ka tlang hianin financial literacy tele banking chungchanga na kan tho thei sang te ti kan zil hen awareness te kan nei boka tin MZTV Green Campus kan ni na angin enge environment ana hla om thei thilte kan do dan na se ma chu mi konga ma kan lak le zol nan ti in kan kumina tana VIRTHLI tana ange garbage bag te hetiang plastic lampang thil te disposable kan man te kan uloka communion RNK industry kan thopuya andi hianin ange toiral thenge garbage bag kan ti te garbage bag kan ti te garbage bag kan ti te disposable cup te lekhatiang sang kaminum provide carry bag kan ti te khan ani kal tlang kan ka te mang khan in environment chungchang awareness te kan theder boka tin chumba ka chon thopui te naw neu hemi event sang bi ka thopui te pokan ne khan event te kan awareness te pon nei thina ni chalai te zinga po thona nge kan ring university students te chau kan nya apoi mo he mai he Mizo kan sha thiam theidan tur in company timang TV tak te kanin promote na lo len le zwal zel theinan a kanin promote na te po ani pakhat bokanga doctor ngak te kan lom ne me
ole tuna hianin Mizoram University campus chunga kan om meka tuna VIRTHLI an man meka an event manager hi kan kom don ni iming min lo shil thengem Oh, Moses laram thara kan ye. oh ani chuanin kan zo na masaberatan tun VIRTHLI in pwa cha na hi acha enge in bwa chaina enge an Oh, ni hei tun kum VIRTHLI hi kum dang a in bot sai te kan nei ma theya pathian zara students council te an man la chaka in bot sai na chu kum dang a chon thakhat poi kan nei man lawa tun kum a chon thakhat ai tamin bot sai nei kan nei theya organizing committee te kan intina thatakin ma ten la bot sai chu thadawin kan nei theya a lo tlena pokan mu chau zela a tha ni mai alo om hle mai in ha karing bok ani tiang zara kan ha ma se hei kan ha man te kan hmuwa a thalamin alo mom alo om hle mai chuanin ka zona dangle kan nei chu hei VIRTHLI a hianin team te tagline te in nei zel ni in kan lo sha hei hi min lo shil fia theyangem chuanin enge kha team le tagline kha in zom zel aniem kumtin ti ang chi te kha hei min lo shil fia theyangem nia team le tagline anga kal hi ama ka changan nei che lo dewa ma se 2024 kum khan team kha kan nei a chuanin tagline kha kan nei boka han tagline a khan altias volare ani ta hei hi latin word ani ta omje to fly higher ti ani ta chuanin a team a khan a rong ang zong in a kalta khami kum chan a sen le engang khan ta chuanin fly higher kan ti ta ni kan thlok ta chuan nikum 2025 a khan nova era kan ti ta ni new era ti na ni ta chuan khami kum khan 8 bit team kan mang ta ni a team anga chuanin a connection kharon om to che chu fly higher te kan thlok ka mishing hei ten adventuring kan thlok ani chu kan thlok ka chuanin kan thlok kola era thara khan kan chong kai ta ni chu nova era khan ta chuan tun kuma hianin kan tagline anga chuanin verse infinity kan ti ta ni hei hi french word in ta towards infinity ni ta chuan ngai to verse infinity kan ti chuan a theme tu nga chuan hei infinity chu endless hei endless ani na khanin space hi endless kan ti chuan in space team mangila ti khani ta chuan khami pathum connect kan khan connect don chuan from flying to an unknown adventure leading to a new era nova era chuanin VIRTHLI moves on move on chuanin hei akal reng don ta verse infinity space kha aron lut leng ta chia ta ni chuan tun kuma hian kan tagline chuan verse infinity kan ti ta chuan kan team a chuan space hei galaxy space ang hi ani ta ni chu kan team le tagline kal dan chu ni do ber mai interesting khop mai chuanin ani le nangma hi event manager ini na angin helai enge nyang helai hmuna hian helai stall velte omta arcade le exhibition len te po om ania henga hawa hanin stall in poshim ship hi engzat nge om min ha shil ve reng te che food stall hi tuna hian totalin stall somni le panga anoma beverage le sites hotel ne nang azor kha chuanin arcade hi stall pathum an oma chuanin exhibition stall he products mo jewelry ti te le teng hi stall som panga som pariat vel kan dani chu ma se hei kan sponsors te pon meron bel veta khang ho zong zong ne ka chu stall som ni exhibition stall som ni vel kan nei ani chuan allocation anga hianin hei a main area live vel a hian food stores kan data chuan solo panga pia deuh leka arcade exhibition te kan data chuan MZU park a hian concert te kan nei 3000 tin ta hian kan nei le ta chuan khuta hall lama chuanin Varsity te ton kuma te kan son thla a chuanin runway te le inferno te kha kan mang le don ni chu kumdang an bokin alo mong khop mai kan zona de chatakin min lo chan saka moza se chunga lom thu kan se ole khati zong kha Mizoram University in VIRTHLI aman lai meka shwai tu te students council te le organizing member te kan kom thei te chu ania voin che hi ani don lawa vo in hi ani li na chaw alania naktu ka hianin ro pui takin VIRTHLI hi ti top ani dona inferno man ani dona ni he inferno man tura hianin Mizoram University students te chaw ni lo campus pona changpo in rongkal vek the ania in zawain local touring kan soma cheu Mizoram University campus achangin lal ompui cameraman Muantea Runway TV tan mangcha ule